Khi a ding luah khi phun chawng pawh maw khing te khi a kawt khi mi ah lungdawh ah khianin kan an chai thin a chuvah chuan tui um kha um li kan phur thei tawh ka fel ve tawh. A nih leh sa te a kap thei viau em sa te in ei nasa thin? Aw kap thei e a kap thei lawm ka pa chuan hei sai te pawh sai te pawh a thiangin a kap a maw kan fa ka u te hmingah pawh sai thiangi te a tia Romani pa an ti bawk a fapa kha a nei lawk lo va a neih hnuah sai hrang a nei ve leh ta hnuhnawh a thil hi zawh tlak pawh ka awm tawh lo ka theihnghilh zung zung tawh mai. A nih leh maw unau hi engzat nge in nih? Keimahni unau hnuhnawh hnungah chuanin Pa panga kan ni. Hmasa erawh chuanin a nupui hmasa erawh chuanin pa sarih pariat lai an ni. An la dam hlawm em? Aw dam, dam chu an awm tawh lo, an thi zo tawh. Keimah chauh hi ka dam tawh reng reng lo hnung hnungah pawh maw. A nih leh maw? Tu leh fa chhungkua hi engzat nge in nih reng reng? Chhungkua chhungkua chu kan awm duah mai. Chhung leh khat chu hengah pawh kan tu kan fate pawh an la awm alawm khu. Zokunga te ho te pawh siam hnu a ni ten siam khung te pawh khu kan tu te vek an nia maw. Hei heng heta mi te pawh hi ka nau Saihranga tuna ka thutpui nu kha a nupui a nia ka nau nupui a nia maw. Chung chu tunah chuan dam an awm tawh lo an thi zo vek tawh keimah chauh hi ka dam tawh kan unau zah reng reng. Ral an beih lai vela i pa te a han chet lak dan vel i la sawi thei em? Khu khulai ral te vel ah khuanin puanin an kei a tah khuanin an ral bei lai chuan maw tikhanin ni kuala kha ih an tlan bo a mahsela rama fate Pa te chawp e tu te an nia fate khan ko chhuak a, i pa awmna i hria em? An tia aw an tia ko chhuak reuh la la ni a biak kan duh an tia chuan ni kawla khan man ta mai maw ka pa chu erawh kha chu an tlan bawk a khutah khuai luaih khawn puk a ni a ka pa kha chuan dik tak chuan chu chu a ni mai. A nih leh ral lu han khai haw teh A awm em i hmu hman em? Khi, khi lai tlangah khianin maw, khi chhak lama an ral lu rawn khai kha hla dawn rawn chham thin alawm. Kan khua e, leng leh ngai e, khua tha le, tharsa kan va hawl chu e. Par bang e, ka chuai lai e, lam chho ve, kai lai e ka zuam lo ve. Tah khianin ni lu khan rawn khai thla maw? Sah lamah khuanin an tar thin a lam. Keini naupan lai pawn kan la kan fel tawh a, an milu khaina te khuan an hrui khau herh thang tlung an herh maw a la inkhai alawm kan hmuh lai chu chuan ka kan pek thlak tawh maw kha ka pa hian hla do hi a cham thin a. Hei hi ka nu a nia, hei hi ka nau sai hrang a nia, hei hi u Ngaidam a. Hi ku sen a. I ka u ruai kha chu a mit mai zawk lam lai tel mai nu inchung an chi a tah khan in di in inchunga thu khan khawh palh a maw ka la ve duh lo a chu zo kunga khuan an luh ta ring tak a pa thala. Ti eng eng ang rual kum engzah ngei ni la hre thei ang hemi thlai lai hian aw. Tah hianin kum Kum 12 chu ni ve tawh ang. 12 ni ve tawh ang aw. Hei ni ta te rawh. Aw ni hmel aw. Aw. Kan la ve a ni tawh lo. Tunah kum 14 a ni tawh a ni. Liani pasal tha hrang leh fanu naupang ber dam chhun dam awm tawh chhun a ni e. Tichuan kum 94 a ni tunah hian hei tunah hian a theih ang tawkin a pa sunna emaw khatiang kha ka ti dawn a ni. Kan khua e! Leng leng ngai e, khua thal e, dharsan an vawl chu e. Kar bang e, ka chuai lai e, lam chho e, kai lai e, ka zuam lo ve. Pasal tha hrang leh fanu hian a hriatna te a hlauh ve tawh a, kum 96 lai. Kuali kua ruk lai mai a ni. Kuali kan tia a ni chuan kua ruk i ni tawh a nia, upat tawh a nia. Nakumah chuanin a sawi dan phei chu kum zak a ni ang ti chu chu a nia. Tichuan. Pathian zarah maw ka hrisel a, a duh tak chuanin Pathianin min la veng ve ka lawm thin asin. Ka inkhawm thih tawh lo na maw? Mahsela hei. A ni aw. Tichuan hei vawiin vawiina hetia mi rawn ho thei hram hram hi kan lawm em em a ni. I Mingliani Chawngtlai Pu Hranghlea fanu, Pasaltha Hranghlea fanu.